ka thuma hruai ka ron thlak dona ka channel a hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar ti ang rang chi te dragon ti te ka ron tel thau to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo thon thu I la si pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngai thlak tur ka da to boka chu ba ka tu na tang chuan thon thu zir tir nei tha no pangte zo ngai thla ka ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan dibik neya thon thu ka ron chho thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel don chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu thon thu chi sang sang no panga tanga pui tling thleng ngai thak tur ka ron post to rem don boka chuanin I mai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka thon thu ron da thar te I lo mai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don rang a chak om bawk ani le kalom le tuna kan thon thu ngai thlak tur chu samul kor fual ti ani suruga rama hun pakhat mio strand a thilthleng chanchin ania tia phova voivut te chu adip thain a eng sut maya tuikep moi tak tak te chu chulai wau kama chuan an kat nuk mai boka far thingkung te chu an upato in clean abeng na lama chuan an on so maya mio hnung lama chuan an tlang thiang him Fuji chu ading to lur mai boka chulai hmuna chuan mimak tak tak an local khom thin po hi thilmak ani hran lem lo chung mimak tak tak te po chuan mio nge po chuan hriat reng an hlo to lo hle a an local ti ro chu an la hre thei thunga mizak zum tak an ni nge yang van dum pol rui atanga an local ani lo poin tuifin riata kong mak tak atangin an local ani nge yang an ke an pen dim viau te po ani yang vawkam teo phawa taknial po an ke hniap mu tur a om ngai lova ma se an lam changin an kor fol te chuan lei an zuk tok pal hlau thin ani nge yang chung te chuan hnu ma chiri tak tak teu vuta chuan siam thina chu tiang an hmu ero chuan mio ho siam ani an ring thin ani he mai hi ni lova mio khwa an sanghaman tu pakhatin chu tiang mimak tak kan ti nula hi a hmu to a be mai ni lovin thil ti sak turin atir nge nge a chu thudik tak ani chumi chanchin chu ani tuna kan soi don ni chu sanghaman tu chu zan khwa in along lenga chuan a oma alen chu muntina adenga chu ti khopa a be po chuan sangha reng reng aman lova a chaw thokhat le ni arinom a chan chu zingkar ni chwa ma khowat taka chuan along leng chuan bawkam lam aron pana mio strain anti huna chuan khur chungin aron thleng ani ti chuan a soidanin thilum tak main aron chem ta alum nuam ta hle maya a hmui votin a me duk chur te chu aron sen le tran ta tewvut takel po chu a ke vot tak tan chuan ra nuam tak ani hiala boro ka chuan sidar tele pangpar zatam rim ang mai hi anam chum mai boka ro mi seng seng angina pangpar aron tlaer ara angin pangpar aron tlaer era chu sangaman tu chuan akut lo pharin lotas te jasmine tele pomegranate te chu alo donga chu ti chung chuan rimoi kai thlak nuam tak mai alo ri reng mai boka helai hi chu mio strand ani theilovang voisang tam tak le kha chain le long leng te a ka kal to na kha ani theilovang chu wangin hun hriat ngai lo na hriat lo line ka lo thleng ani don hi ani lo vek le tuifin ren lal pa huana komaniang nge ni ka hriat lovin ka lo thirang zo ka nga yomi a komzo o yomi kan khwa nge yomi mio strand nen inven ang ve a han tia chu tia soi zo chuan sanghaman tu chuan bawkam chu a han hoi chuak le a
Fuji tlang chu amutheya a hoile ta tuifin re lo phone hlup hlup mai mule chon mio ngeya a omani ti a hrichiang ta a thawaya avalomum em ti pa in a handak choka far thingzar atanga korfual savamula siam loin bang hi amutani chu korfuala chuan savachitin reng thok thei to phot mul chu akim veka clean alo chem phe hlep hlep mai chu even dal hlep hlep em ti pa in a han la thata chu sangaman tu chuan ilum no min idal boxi karowa tan ka honang chenga poisa poin alei zo lowang che kan khomi te mo tan I thang tang atia chu korfal chu abana abanga hon atum tani mimak nula chon heti chung song hian tuifin ret so bula no pangte chu anin fiam puya tuifim tak chu entlangin a korfal zarna chu a han en chova ma se far thing konga aban na chuan alo om to hau lo maya chu vele ka korfal ka sava korfal tin thalmo aya chakin tuye tang chuan ron zuang chuak ta no pang ho chuan ron zui boka asam sei taka in hlia khu chung chuan sangaman tu hera chuan lokalin ka sava mul korfal kha min pele ro ti pain akuta ron phar chuaka sangaman tu chuan engwangin alo tia nula chuan ka ta nia ka nei le ngei turani ti na changa sangaman tu chuan achar tu neya tin a pele du talova nula chuan lasi ka ni atia sangaman tu chuan dam takin le lasi tin a changa nula chuan thla lasi alo tila sangaman tu chuan dam takin le thla lasi ti pain kalle mai a hantuma nula chuan a korfal chu alo pota ma se sangaman tu chuan nge takin alo wan tlat mai sia savamul chu tewuta chuan atla dar ta chum maya sangaman tu chuan nang chu nila kapot mi alawang asom chevek mayang alo tia nula chuan thala si ka nia vartiana meostrenda hian infiam turin kala ka korfal tel lo chuan komna ka le theidon lo ani komna chu vanrama ania chu wangin ka savamul korfal chu min pikir le ro atile a theito pa angin po chuan sangaman tu chuan korfal chu apele du tatak lo maya nula chu lili voi tong mai a thing thia aban chu sangaman tu lama chuan a phar chuaka tap chungin angen ta chiam maya amit tu te chuan sangaman tu ke chuan afara tap chungin sava kania sava chaklo hliam tharu tliak ang kani ina tang hlataka chuan kathi don ani chetna pangain min ron nang chinge kasama pangpar sente po an chuai zota ka korfal po abal to a ka khomu afia lo tanta ka mu thei talo o ka mit mu thei na te u mang tha mai ule hlimna reng ka nei talo o wana chumte sawa him takte vai vut thlia leng tele ngai to na le tong trai na leng vel te u hlimna reng ka nei talo ati ta vak moya sangaman tu chuan ngoi te lok kha I korfal chu nei ro ati ta nula chuan khoimit pero alo tia sangaman tu chuan ngoi lok ro meostrenda hian minlam sak phot ro tin alo changa nula chuan englam ngei du tin alo zota sangaman tu chuan thalal in her thei khopa in lam na thin kha alo tia nula chuan ka korfal tel lo chuan kalam theilo khoimin pele phot ro alo ti ve thonga sangaman tu chuan min bumin I thlo bo dai meng mei lowang mo atia nula chuan o sangaman tu la si chu ring ro tin na changa ti chuan sangaman tu chuan a korfal ken lai chu apetani nula chuan han ha asam te chu a han chul tha chuta tewvei vuta chuan chu la si nula chu alam ta korfal kar atang chuan a ke chu aron lang zo maya mong chang le dam te hian a han zai ta o tha rang ka chakle silver tlangte wala sabazai thiamte an vai main lal som thum te tilim turin an zaya lal som pangain thomhnawar anin bela ni som panga lal turin lal dang som pangain thomhnodum anin bela ni som panga lal turin wana rimoi ri chu ka hratheye lasikwa chuan karon thoke a hantia ati pa chuan a thla chimbal rong chu han phara aza thomte chuan asama pangpar te chu a chem phelep
maya chu la si chu anuya a ke te chuan tui fin ria tui te chu atoka vau kama pak par te le nim na te chu atok zo boka far thingkung zar sa ta kami te chu atoka ti chuan chhum te chu atoka dam takin le sangaman tu ti in ron awa a mu thei talawani hun rei tak chung chu sangaman tu chuan vanlam chu a en ranga a topa chuan vaivuta sangamul pakhat savamul pakhat tla hi a charta thuro mul alondia a chul faya a korkara chuan da tha ti chuan a ho ve ta ani chu kha song kha ani